Zion fanu lalna hmasa lenkawl a eng dawn ta. Kan sual atna hnutiang chhanin lal thuthlung sut pui i vuan ang. Aw Eden thar lalna hmasa Lalpa chenchil ram thar. Chatuan in chun na hmun nen Hallelujah ti in i zai ang. Kulhbing sang mal din iang e chhak tiang kawl rawn ah khian kum sang rorel na hmang turin tam ten kal zai i rel ang u. Miten an hnawl roluah thuthlung Isua laltir zelin Hlimin beram lo hla kan sa a chul tawh lawm kan hlim lai hi. Aw Eden thar lalna hmasa Lalpa chenchil ram thar Chatuan in chun na hmun nen Hallelujah ti in i zai ang. Lalram thar ding mai turah hian lungduh len rual zawng hmel hlim taka zai in vawr za en chatuanin kan leng tawh ang a. Aw Eden thar lalna hmasa Lalpa chenchil ram thar. Chuvang chuanin chu chu khawvel rorelna vek kha a ni ta, khawvel lal kan thinlunga i kan finna hmanga thil kan duan chhuah ve kha a ni ta a nih chu. Mahse, Bible zirtirna reng rengah hian Pathian thu a nih avangin nunna thu te a lo ni a. Tichuan Lal Isua khan a thisenin min rawn tlan ta bawk a, a zirtirna a lalna berah khan a takin sorkar rorelna atangin hmang ve ta ila, sorkar rorelna chu mipuiin kan zawm mai ta a nih chu. Kan hrethiam em? Sorkar rorelna atang lo chuan thu hi a zawm mai theih loh. Entir nan Covid hri a lo thleng ta a, sorkarin hmui tuam tur hmai tuam tur a rawn ti ta tiraw? Chuan khami khami lo check tu tur kha task force a din leh mai ta. Police te pawn awm leh ta tiraw? Mi in puipunna ah a hmai a tuam loh chuan man theih kha a ni ta, cheng za zahnih vel fine theih kha a lo ni ta. Chuvang chuan sorkar ina thupek a rawn chhuah hmui tuam tur a tih chuan mi zawng zawngin hmui kan tuam ta a ni chu. Chuan Greek ho leh khawvel mifing te zirtirna thu kha thu takah kan chantir ta a nih chu. Thu kha a takah a lo chang. Kan hrethiam em? Kan zawm a kha a takin hmuh theihin khawih theihin maw tikhan a chang nghal zel. Khawvel mite rorel dan leh an thu zirtir reng reng kha maw? A takin a chang zel. Sorkar atanga thu a rawn kal tawh chuan mipuiin an zawm mai thin. Chu tho chu kan Bible zirtirna hi ni sorkar atanga a thute hi ṭheh thlak tur a nia. Ram chhung zawng zawng nunphung atan khan sorkar rorelna atanga hman tur a ni ta. Chumi chu sorkar rorelna atanga hman a nih chuan Mi zawng zawng kha Lalpa thu, Pathian thu awih rawh tih a ngai tawh lo nih chu. Kan zawlnei te pawn an sawi, zawlnei lehkhabu ah, Isai lehkhabu ah te pawh awm kha tiraw. Chutih hunah chuan mitin, mi, miin Lalpa thu awih, Lalpa thu awih rawh, Lalpa Pathian, Lalpa hre rawh tiin a thenawm hnen an zirtir tawh lovang a tih kha. Kan hrethiam em? Thenawm hnena inzirtir, Pathian thu inzirtir vak vak, sermon thlak vak vak te kha a ngai tawh dawn lo nih chu. A takin sorkar thu rorelna atangin Pathian thu dan khan an rawn kal tawh ang a, mipuiin kha kha kan lo zawm dawn a, Lalpa thu zawm rawh tih te kha a ngai tawh dawn lo a, i a tui hnang zawnga mittui ti tla a sermon thlak te kha a ngai tawh dawn lo reng reng ta a nih chu. Khang zawng zawng khan liam vek tawh dawn. Nitin nunah Pathian thu kha kan hmang tawh dawn a, chuvang chuan nunna a nih avangin thihna pawh kha a awm tawh dawn lo nih chu. Kan thih ai zawng zawng kha Lal Isuan min tlak sak vek tawh bawk sia. Chuvang chuan kan thi tawh dawn lo tihna a nia. Chu Pathian thu hi rorelna atanga hman tur a nia. Vawinia sakhuana tlangdung atanga inawih tlei nana kan hman dan zawng zawng hi chu inzirna hun, hnam inbuatsaih hun chauh kha a ni ta. Mahse chu chu kal tlangpui kha kan tum ta zel a Kristianna chuan. Chu tak chu Kristianna kha hun tawp, hun biruat a lo thlen zel chuan hnamte tan hun biruat a lo bikim chuan a tawpah khami ang zela kal an lo tum khan Antichrist a lo ni ta vek ta a nih chu. Pathian dodalna vek kha a lo ni ta a ni. A taka hman tawh tur zel a nia, hun bi a lo kim chuan. Chu chu a ni ta tunah entir nan ih mi in science, engineering a va zir ta a ni. Engineering kha a va zir ta, hetah science hmang te khan finna kha an rawn chaw chhuak a chu chu engineering ah chuan ih tikhan thil ruahman dan, engine an tia nih loh pawn heng thil design dan te kha A rule a kha awm ve a dan a kha. Tikhan paper ah te tikhan an design an chawk chhuak a tikhan hetiang ang hi ni ta se tiang ang hian an te tikhan thil tam tak khan ziak chhuak ta a ni. Chu chu sorkar department khanin ih department ah khan a pe ta a, chu department chuan khatiang ang a kha hma an han la tan ta a, a takin khawih theihin a lo chang ta a ni. Vawinia khawpui plan an tih te khawpui tuh tunah Delhi khawpui te pawh ih hmanah chuan khawpui ṭhing ve tak kha a ni tawh ṭhin a. Mahse Delhi khawpui hi siam thar a ngai a ni an tia, city, city plan kha an siam ta a ni maw? Tikhan khawpui kha an duh an ziak a, architect te, engineer rual ten thu khawm a tikhan a plan heti laiah chuan chutiang chu a awm ang a tikhan mawi tak khan plan kha an siam ta a. Chu chu sorkar khanin Delhi khawpui thar ah khanin in te an la sakna ngai loh khawpui area chhunga mi tho si hmun awlah khan tikhanin ih in te an va sa a, tichuan ih naupang infiamna hmun tur te emaw tikhan chi hrang hrang kha an siam ta a, chumi a plan an siam khawpui ah chu an duan chhuah hunah mipui khan an va luah ta a tikhanin tah chuan khawpui thar kha a lo piang ta a ni. Chutiang chiah chuan kan Bible ah hian Lal Isua Krista ah Pathian khan khawpui min plan sak ve ta a nih chu maw? Khawpui min plan sak ve ta vek ta a. Hetah Eden huana kha mihringte chen nan he leilung hi Pathianin mihringte chen nana a siam vek a nia. Amaherawh chu mihring a siama te kha kha leh he tuna kan hmuh leilung ringawt hi a ni lo a, van nena inzawm thil a kha awm ta a nih chu. Van nena inzawm thil tuna kan mitina hmuh theih miah lo a hi tunah pawh hian a awm reng, kan velah hian tah hian a awm reng. Kan hrethiam em? Hmel danglamna tlangah chuan Mosia leh Eliza an rawn lang hlawl mai. An hemi an mit ringawt ni lo, an thlarau mit nen khan hawnin a awm a, an hmu nghal ringawt kan an bulah khan maw? Lal Isua khan i engkim kha i Khang zirtirte pathum kha hmuh fiah tir a tum avangin a thlang bik a, anni ho kha hruai a. Tichuan, Mosia leh Eliza khan rawn lang ta. Pathian aw pawh a lo lang a ni. Khati laia thil rawn lang chhuak hmel danglamna tlang a mi kha maw? Tuna kan mit hian a hmu thei lo, kan thlarau mit chuan Pathianin kha A lalna ram, Lal Isua lalna ram kha a rawn thlen hunah chuan khang te kha la keu hawng leh dawn ta a nih chu maw? Eden huan kan tih pawh kha chutah chuan a awm. Tunah kan mit, kan mitin a hmu lo mai mai, tah hian a awm reng. Khami kan hmuh theihna mit te kha Pathian thlarau in tan min, min lock sak vek ta, min khar khip sak vek ta maw? Chutiang chuan he eh kha Eden huan a tir te mi he leilunga mi tho kan hmuh theih tak lova hi Adama te kha cheimawi tur a tih an nia, an cheimawi ta lo a, bawhchhiatna an luh tak avangin Lal Isua Kristan kha an chhia zawng zawng atang khan min rawn tlan chhuak leh ta a. Tichuan, i ama thu bika kha min rawn zirtir a awm a, kha tilai ram luh leh theihna tura kha maw? Kha mi kha tilai ram luh leh dan tura kha min rawn zirtir ta a. Chu zirtir anga kan awm a kan luh theih nan Pa Pathian hmaah kha ram luah leh thei tura qualification kan neih theihna turin kan thih ai A thi ta a chuan a thisenin a thisenin min lei ta a nih chu maw? Keimah enin kan fel lo va, kan tling lo, kan qualify lo, mahse Lal Isua Krista thisen avang khan a thihna avanga khati lai ramah khan lut leh thei turin min rawn tlan ta a ni. Chutah chuan Pa lung a awi ta a, Thlarau Thianghlim pawh pek kan ni ta a. Chu chu Adama te cheimawi lo a kha Lal Isua'n intan hmun siamin ka kal dawn hi a tih khan A han siam ta, a han chei mawi ta. Ih, khawpui chhawng plan mawi lutuk mai a kha a han siam ta nih chu. Eden huan hmasa zawka aia ropui zawka kha a han siam ta chu. Leiah chuan engineer ho chuan architect te nen plan an siam ta tiraw. Sorkar chakna in sum leh pai te nen he Pathian thil siam sa vek hmang thovin khawpui an siam chawp thin ta a ni. Kan Bible zirtirnaah chuan amah kan Pathian zawkina a plan a kha, a design a kha maw? Engkim a kha, Lal Isua khan engkim a peih fel vek tawh ta, a design a khawpui kha siam sa vek a ni tawh ta. Mahse chu chu keimahni siam tur ni loin ama'n a siam zo vek tawh a, leiah hian min pek let leh kha a tum ta. Mahse ama lalna sorkar kalphung sorkar rorelna kha a nih loh chuan kha kha min pe thei si lo a nih chu. A inpumkhat theih lo a. Tichuan chu khawpui a han siam leh ih a han siam a chu leiah khan min pek leh kan luh leh kan luh lehna turin min pek leh a tum ta. Chu a luhna I chu khawpui a chu a rawn inhung lut dawn ta a kan ti ta nen. Chuan engineering ah chuan thil reng reng in an sak dawnin a foundation a awm ta tiraw? A lungphum te, a foundation te an siam ta tikhan an ti zel a tikhan in kha tikhan in kha a rawn piang chhuak ta a. He Lal Isua in a khawpui min plan sak engkim amah in a siam vek tawh a hi chu keimahni siam tur ni lo a ama siam vek a nih avang khan Kan tih ve tur awm chu a foundation lo siam ve kha ni ringawt a ni, a innghah chhan tura kha, a innghahna tur lo ruahman ve kha kan tih turah min hnutchhiah ta a nih chu. Chumi chu Bible atanga kan en zela kan zir chuan chu khawpui a innghahna tur eh a foundation a chu aman min zirtir rorelna dik kha a lo ni ta a nih chu. Zawlnei Isai lehkhabu te pawh kan hmu vek alawm maw? Rorelna dik, rorelna fel, justice a kha. Chu chu a lal thut phah nghah chhan a tih kha maw? Kha khawpui kha a lal thut phah awmna, a rorelna, a thuneihna rorelna kha a ni sia. Chu mi innghah chhanna chu rorelna dik kha a lo ni ta a nih chu. Chu amah ina min zirtir anga rorelna, sorkar rorelna kha a lo pian chuan Amah nena inpumkhat thei turin, Pathian nena inpumkhat leh thei turin tuna kan nihna, tuna kan pianphung ang zawng zawnga hi Pathian hmaah a lo thianghlim ta lo a, a lo fel lo va. Tichuan, kan ril, kan rilru pawh, kan rilru, kan chhungril nunzia pawh kha kan rilru put dana kha khawvel zirtirna leh i khawvel finna vekina a chawm len kha a nih bawk avangin kan rilru put hmangte kha a thianghlim tak tak thei lo a. Chuvang chuanin kha ram rorelna a lo din ve leh khan ama ropuina leh ama thlarau zirtirna in kan hriatna te kha min rawn tih pun sak leh ang a. Tichuan kan ngaihtuahna te kan thinlung mizia te kha a ropuina in ti khanin min thuam ang a tichuanin i ama anpui lamah khan min siam famkim leh dawn ta a nih chu. Min siam famkim phawt ang a, chumi hunah chuan chumi hnuah chuan kha khawpui kha min la rawn hun thlak sak leh dawn ta a ni. Chu chu i a innghah chhan chu ama Lalram rorelna kha a ni zel ta. Tuna kan nihna ang ang hian luah tlak kan nih lo avangin rei lo te i ni 10 160 vela kha kha insiam famkimna atan khan hun min pe dawn ta a. Vawiinniah hian tumah qualify kan awm lo avangin ama thisena min tlanna chiah kha kan qualification nei a ni kan tih thin a kha a ni ta. Chuvang chuanin khatiang khan kan sawi ta a. Kan sawifiah duh tak taka chu Thil reng reng khawvel finna ina a rawn siam chhuah hi an rawn siam chhuah chhan a chu rorelna atangin kha thil policy a khan hman vang a ni. Kan hrethiam em? Kha policy a kha rorelna atangin sorkarin a hman avangin a takin i a lo inhung chhuak thin. Awm miah lo a tira awm miah lo a kha a takin hmuh theihin khawih theihin a rawn inhung chhuak thin. Vawinia in heti laia kan hmuh hi A design dan te khitiang kalphung zawng zawng khi tun hma kum 50 kum 60 kal ta velah khan Mizoramah hmuh tur a awm lo maw? A la awm pha lo. Mahse khawvel finnaah khan kan inzir zel a tikhan design an rawn siam ang te tikhan sorkar kalphung nen khan inmil thlap a siam vek a nih avangin sorkarin rorelna atangin khatiang thil kha a hmang zel sia. Tichuan pawisa kan lo neih avangin khatiang ang design te kha kan han siam tir ve a. Tichuan kha design ang khan mistiri a thawk thiam mi te kan ruai ta a, tikhan he in hi a lo piang chhuak ta a ni. Awm lo kha thil awmah a lo chang ta. Chutiang chiah chuan Pathian thu a mi Bible a mi kan hmuh hi sorkar rorelna a kan hman chuan puithiam leh Levia chi i khami atana rawngbawltu tur maw khatiang ang Lalpan a koh a te nena kal tlanga mipui te ah kha thu ang zela i nunphung ka lo inzirtirna nunphung hlui chhuah a lo nih khan Tah chuan Bible in a min tiam ram zawng zawng a kha Pathian zawkin a min pek zel a lo ni ta thung ta. Keimahni va thawh chhuah ni lovin nunphung chauh, rilru leh thinlung ngaihtuahna leh kan nunphung a kha Pathian in a ngaih pawimawh ber a ni sia. Ama thu anga khatianga kan nuna sorkar thuneihna atanga engkim kha i nunphung an rawn hlui chhuah hunah khan Pathian thu a thil awm a kha hmuh theih si loh a te kha hmuh theihin a rawn awm tawh dawn a nih chu. Khawvel finna pawh hmuh theih loh a kha Sorkarin plan a a nei avang khan, hmachhawpa a nei vang khan a tawpah hmuh theihin a lo awm thin. Pathian plan a hi Pathian Lalram sorkarin plan atana rawn nei a, mipui nunphung innghah nana hman a nih hunah khan hmuh theiin a lo ding chhuak zel dawn. Kha kha thil kalphung, thil kalphunga kha kan sawi fiah duh nih chu. Khawvel zirtirna leh Bible zirtirna. Vawiinah chuan khawvel zirtirna vek kan hman avang khan Pathian thu reng reng kha chu hmuh theih loh vek kha a lo ni ta nih chu. Thutiam reng reng pawh hmuh theih loh vek kha an ni ta zel nih chu. Rorelna atangin nunphunga hman a nih loh avang khan boruak a mi vek, hmuh theih loh vek maw? Khatiang kha a lo ni ta a ni. Tichuan thil pakhat kan sawi leh duh tak a chu tichuan khawvel zirtirna reng reng hi America ram atanga mithiam tena thil an zirtirna thar a lo chhuah reng reng hian America ramah khan mithiam apiang ten sikulah te college ah te an han hmang ta a ti khan An hmang an hmang a ti chuanin i khami hmang duhtu apiang kha kha thu in an thil hmuh chhuah thu an zirtir in a a hrin chhuah an lo ni ta ni. A hmang duh apiang a kha. Chutiang bawkin Bible thu a hi Israel fate hnenah a tirah Pathianin a kawl tir a, mahse an hmang ta lova kha thu zirtir a kha anmahni ta kha ni ta lo zel a. Tichuan Europe ramah Christianity ah Kha thu a kha a then a zar an hmang a, Christianity tunlai kan tih ang hi a lo piang chhuak ta a. A full in an hmang ta bik lo ta a. Tichuan a lo kal zel a, a tawpah keini hnamah a lo thleng leh ta Pathian thu kha maw. Kha thu a kha a kawltu kan ni ta a. Kan ta, kan hnam ta tur ni ang takin a hnam pum huapa Bible zirtirna kawltu leh a Bible lehkhabu a pawh in tina Kawltu hnam awm chhun kan nih takah chuan kha Bible kha kan kawl chuan a chhunga kha Bible ina a puan reng renga kha kan nihna tur zel, kan ta tur zel kha a lo ni tawp mai nih chu. Pathian thu kha a ropui a, chu chu Davida te khan an zawm lai khan Jerusalem pawh a ropui a, Zion an tih at te kha maw, Jerusalem te kha a ropui em em a ni, Pathian thu kha an hmang ta a ni. A hnuah an hman loh khan Pathian ropuina in a chhuahsan kan tih pawh khan kha Pathian thu kha an hman tak loh avang kha a ni ta a. Chuvang chuan khuti lai leilunga mi a khu Bible a kan hmuh inziakah khuan an nihna anga inpuang reng reng a kha. Kha thu kha an hman tawh loh chuan kha thu khan a kalsan zel a hnam hrang hrangah Zentelah maw ti khan a kalsan zel a a tawpah kan ramah kan hnamah kan lo kawl khawm ta Bible kha. Chuvang chuan Bible in a Israel a tih pawh kha keimahni vek kan lo ni tawh ta a nih chu. Kan hrethiam em a nih phunga kha. A hranpa hetia innih tir lampang pawh a ni lo a, a thu kawltu nih kha a ni mai. Tunah entir nan i engineer khutah Juda pachal te, Greek mifing te tangkawpin i zirna sikul zirna an siam a, competition an siam a, finna thu an ziak chhuak a. Chu chu engineering course maw, engineering atan a course a kan siam ta. Kei Mizo pa hian chu chu ka zuk zir zawh khan engineering degree min pe tawp. Hrethiam em? Tu tan pawh a nih chu. Thuziak reng reng chu tu tan pawh a ni. Kha course an duan chhuah kha ka zuk zir zawh chuan kei pawh engineer nihna min pe tawp. Bible ina a puan reng reng a hi a thu a hi I ngaihsak chuan maw kha ti laia mi kha, mahse Bible chu hnam a nih aviah avangin hnam tan hnam pum ah Lalram zirtirna a nih avangin hnam pum a ni bawk sia, kha kha kan lo pawm chuan Bible ina a puan Israel a tih kha kan ta a ni daih tawh. Heta mite kha a hun lai chuan Israel an nia, tuna a bukawltu te hi Kan zawm dawn chuan a thu anga a Lalram, Isua Kristan Lalram min tiam a te kha luh kan duh chuan chu zirtirna kawltu awm chhun hnam chu kan ni sia. Chu chauh chu vawiin nia kan himna awm chhun a ni bawk sia. Chumi a lut tura kan inbuat buatsaih chiah khan Israel nihna ah kan lo piang ta tihna a ni. A hma pawn kan ni reng tho, mahse kan hrethiam lo. Chu kha thu kawltu kan nih khan kan nihna a ni tawp. Kan hrethiam em? Hindu zirtirna pawh mi a va Hindu khan kha zirtirna Hindu zirtirna kha a va pawm chiah khan Hindu ni mai. Nihna hranpa nei chuang lo. Kha thu sakhaw zirtirna a va pawm chiah khan Hindu ni mai. Kan Bible zirtirna pawh kan pawm chiah hian a ram leh hnamah tunah chuan biak in te pawh kan nei vek a, sawma pakhat te pawh kan pe lo ang Bible zirtirna avangin maw? Chuvang chuan Pathian fa kha kan ni tawp mai nih chu. A hranpa innih tir te kan tum a, i hei hetah eng nge ni Kohhran ram atang phei chuan Israel-na ah te chutiang a nih theih loh te kan ti mai mai a, kan at vang a nia maw? A at thlak lutuk. I kha Bible kawltu kan nih chuan Bible in kan nihna kha thu zirtirna kawltu apiang te kha nihna a pe tawp mai a, chu nihna chu Pathian fate a ni tawp. Chu Pathian fa ah chu vawiin nia Mizo te chiah hi kan ni ta a ni. Pathian fa nih theihna thu kawltu nei awm chhun chu Mizo te chiah kan ni. Chumi ni vang chuan kha Lal Isua'n a thisena a tlan chhuah ram sawrkar a kha ama zirtir ang chiah a lo din chhuah khan kha hnam pumpuia kha Pathian fa dik tak kan lo ni tawh dawn ta a. Chuvang chuan aman a anpuiah khan min siam puitling tawh dawn tihna a ni ta a nih chu. Tunah chuan thu chauhin kan hria, kan lampui a, mittui tlain kan sermon a, kan duh ang angin, kan duh ang angin a lungkuai zawngin kan hrilhfiah a, mi rilru hneh thei zawngin mawi leh tha kan tih angin kan ti a, chutah chuan keimahni pawh chawimawi a kan awm theih nan mi rilru hneh thei tur zawngin kan duh duhin kan sawi kan kan sermon ta mai mai nih chu Pathian thu chu maw dawtah kan chantir ta vek a nih chu zawk a na. Pathian thu dawta chantirtu, chantir thintu te chu vawiinnia Kristian khawvela Kristian kan intihna hi Pathian thu dawta chantirtu kan ni ta a ni. Kan ni ta vek ta a ni. Ni awma kan hriat ang angin mi rilru hneh thei tur zawngin sermon kan kan siam a, kan sawifiah a, program kan siam a, a program a zawh veleh nunphung pangngai bawkin kan va nung leh ta. Tichuan, ih tikhanin I sum i lo te pawh chawimawina te pawh a lo keng tel ve a, khatah khan kan intlan siak mai mai lawm. A tak taka Bible thu hi a dik na chang tur chuan Pathian ropuina leh Pathian thu dik zia chang tur chuan rorelna atangin nunphungah kan hman a lo ngai ta tihna a nih chu. Vawiinah chuan khawvel mifing te zirtirna kha rorelna ah nunphungah kan hman avangin Kan thi thin reng alawm. Nunna keng, nunna tak tak keng tel ve hek lo. Thisen a tlanna te khat keng tel ve hek lo maw? Mahse Lal Isua zirtirnaah chuan thisen ten min tlan vek a, nun chatuan a nung turin chung zawng zawng chu a rawn hrilhfiah vek a. Chu chu rorelna atanga hnamin nunphunga a hman chuan a takin thu tak a lo ni tak tak tawh ang maw? Vawiinniah chuan Bible thu reng reng hi thu tak a la ni lo nih chu. Khawvel mifingte ziak chhuah zawk thutak an tih hi thutakah kan chantir ta, a tak kan chantir ta. Kan Bible zirtirna hi a tak kan la chantir lo, a ringtute hian. A tak taka chantir tur chuan rorelna atanga hman a ngai ta. Tichuan thu, Pathian thu kha thutak, thutak tak tak a lo ni thawh dawn nih chu. Tunah chuan thutak lem a nia. Thutak lem hmuh tur awm lo maw? Thu mai a sawi mai mai kha a la ni ta. Thu mai a sawi thin a kha tunah chuan a tak a lo nih chuan kan nunphung zawng zawng pawh siam chhang a Pathian anna ah tikhan Pathianin min siam fel tawh dawn a, ama anpuiah khan min siam pumhlum tawh dawn a, thihna te awm tawh lohna, ama thu amah nena inpum khatna ah khan kan i siam famkimin kan awm tawh dawn tihna kha a ni mai ta a ni. Chung chu i zaninah khan kan sawifiah em em duhna chhan chu Thil nih dan phungah khan hei rinna kan tih zawng zawngah te pawh hian va rin chiam te kha kan inzirtir thin a, khatiang lam kha lo ni miah lo tih kha kan hriatfiah theih nan kha kha ka sawi ta a nih chu. Khawvel mifing te ziak chu va rin chiam ni lovin kan va zir a, kan hria a, kan hriatna kha tikhan a takin kan hmang ta a, tichuan a tak a lo chang. Va rin chiam lam a ni lo nih chu tiraw? Chutiang chiah chu Bible chu a ni. Bible hian rinna a tih pawh hi chutiang chiah chu a ni ta a nih chu. Rinna chu hriatna avangin a lo awm a maw? Hetah khawvel mifingte ziak pawh rinna angin lo sawi ta ila. Rinna chu hriatna avangin lehkha kan va inzirtir a sikulah te tiraw? An thluakah kan an lo zirtir a, hriatna avangin a lo awm ta a. Chu hriatna chu a tawpah sorkar thil tihah khan apply vek a nia, hman tangkai vek a nih vangin khami kawngah khan an kal mai alawm, a takah lo chang mai alawm. Pathian thu pawh rinna chu hriatna atangin a lo awm kan hre phawt a, chu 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 hriatna erawh chu Isua chanchin, Isua thu atangin a lo awm a ti ta, tuna kan mamawh taka chu Isua thu atangin. Lal Isua zirtirna thu atanga rinna kan nei a kha a taka chantirna ram chu a ni ta, a taka a lo chan hunah khan sorkar thuneihna atanga hman a lo nih hunah khan A takin engkim kha a lo lang chhuak tawh dawn. Van leh lei inzawmna kan tih te maw, taksa tlanna kan tih zawng zawng te kha a takin a lo awm mai dawn alawm. Hetia va rin chiam a ni lo, a thu anga apply ve mai kha, hman mai kha a nih chu. Sorkar kalphungah pawh maw, ziaka min hnutchhiah zawng zawnga kha a taka hman mai khan mipuiin an lo zawm bawk anga tah chuan Pathian ropuina khan A lo lang bawk ang a tichuan min siam famkim zel dawn ta tihna a nih chu. Va insawr bing a heti a va rin chiam a risk deuh ti tih a tian umm ti phawt ang ti rawh u a tia lawm ti phawt ang tih lampang a ni lo. Kan hriat a kha khawvel finna pawh kan hria a kan thiam a kan va hmang ta mai a a taka lo chang thin ang khan Pathian thu pawh kan hriat min zirtir a hi kan va apply mai anga takin kan va hmang mai anga tichuan a taka a rinawm zia kha rawn lantir zel dawn tu pawh amah ringtu chu mualpho lo anga tia lam la lisawn tiraw. Amah ringtu chu an mualpho miah lo ang a ti thu tiam a dah mawlh mawlh alawm. Rawn hmang mai rawh u maw, min rin chuan in mualpho dawn lo, ka awm zel ang. Chumi ah chuan ka awm ang te tia maw, min zawn a, min zawn chuan min hmu ang te tia. Tiang khan a ti mawlh mawlh a, heti lai Greek ho leh i Juda philosopher ten an thil ziah chhuah chawp hi chu maw min rin chuan i a takah a lo chang ang pawn ti lo. An thiam thil kha kan va zir ve, kan inzirtir a ti khan sorkar rorelna atangin a takin an apply zel a, a takah lo chang ringawt mai lawm. Min zui rawh u pawh ti reng reng lo kha kan zui thin a, chu chu nia Isaia pawh khan a rawn sawi kha. E Seol ah khang lehkhabu ziak chhuak tu tawh zawng zawng kha an thi vek tawh a, an thlarau Seol ah a awm a, Seol a mite chuan i lo thlen ve hun nghakin an lo thlir che a tih kha. Tichuan, keimahni angin bumin i awm ve ta a mi tiin i lo thlen hun nghakin an lo thlir che a tih kha maw Isai lehkhabu ah. Vawiin nia khawvel finna zawng zawng kan zir chhuah a taka kan hman thin reng reng a hi nunna thu an nih tak tak lo avangin Pathian ngaihah nunna thu an ni lo a, mihring duan chhuah mai mai a nih avang khan a tawpah chuan kan thi zel. Mi hausa tawn tawp pawh ni ila kan thihpui zel. Heti lai Lal Isuan nunna thu min tih hi chu kan hman hunah chuan kan thi tawh lovang, kan thih aia thi tawh tlat a maw? Heta bawhchhiatna sual atanga kan thihna anchhia zawng zawng te kan thawh rimna tur anchhia malsawmna, anchhe malsawmna ka ti thin a, i Pathianina rim taka thawka i thlan tui far zawih zawih a kan ei in tur te pawh thawk chhuak a min tur a min tih kha maw? Khami ah khan leilungah hian malsawmna kha a dah tel ve ta, rim taka kan thawh chhuah tur a kha maw? Malsawmna a dah tel ve a, chu chu an chhe malsawmna kha a ni ta a ni. Chumi a chu hemi khawvela zirtirna kan kal chuan chumi malsawmna hlir a chu i rim takin tikhan kan hmang ta a, a tawpah kan thi ta zel bawk ta a ni. Eden huana thihna an chhia kha kan la phur ta zel a nih chu. Mahse, Pathian thu anga kan tih hunah erawh chuan kha an chhia kha Lal Isua Kristan kan aiawina tlak fel vek tawh sia, kan thih te kha a ngai tawh dawn lo a, chatuana taksa tlanna lut turin min siam famkim tawh dawn a nih chu. Kha te mai kha a ho lutuk. Hetia va insawr bing a ramhnuaiah te a thian zaho tia chawhmei nena tia va tih chiam chiam lam pawh kha ni chiah lo, a taka hman mai kha a ni. Khawvel zirtirna a taka kan hmang thin mai ang khan Pathian thu hi a taka hman mai tur kha a ni ta a nih chu. Chumi hman maina tur thu a chu vawiina he Pathian Lalram kan tih kan rawn aupuia hi ni ta maw? Amaherawhchu vawiin niah chuan kha Lalram a kha tuna politics khawvelah hian a thlen tur ram tiamah khan a dah ve thlap a, tichuanin i thuneihna sang ber pawh a pe a. Chu chu kan hrethiam tak lo avangin India sorkar i India pathiante tawmpuina in Greek ho ziah chhuah dan kalphungin Pathian insiamnaah khan kan lut ta, milem pathian chibai buknaah vek kan lo tlu lut tih kha kan hre miah lo a, khang thute kha kan rawn sawi fiah ta Constitution atang leh Bible a Lal Isua zirtirna a hmangin kan rawn sawi fiah ta zel ta a. Tichuan khawvel lei lalpuan ropui chu a tlawm ang a, lei pangpar mawi te pawh an chuai ang kan tih hla kha maw? Tunah hian khawvel ropuina te, lei lalpuan ropui maw? Secular Democratic Republic hei lei lalpuan ropui chu ania, lei lalpuan ropui maw tunlaiah chuan? Politics khawvelah chuan Secular Democracy Republic kan tih a hi lei lalpuan ropui chu ania. Lalpuan, lal lalpuan chu thuthlung awmna ania, lal rorelna thuthlung maw? Chu chu Greek ho ziah chhuah chuan kha lal an insiamna, Pathian an insiamna kha Secular Democratic Republic kha ania. Chu chu lawmtlawm tur, chu lal puan chu lawmtlawm tur thuthlunna maw, mipui hmanga rorelna an insiam dan thina kha, thu inthlunna kha, chu puana chu a tlawm tawh ang a. Tunah chuan i kan Pathian Lal Isua Krista a a lal puan thuthlung a kha A lo ding chhuak ve tawh ang kan tia, ama zirtir ang zel tur khan a lo ding chhuak ve tawh dawn ta a ni. Khami a kha kei kei tuna kan rawn tlang au hi a nia. Chuvang chuanin he Lalram zirtirna atang chuan kan sakhuana kan lo tih that tawh zawng zawng te hi qualification ram luahna tur qualification khan Bible in min lo zirtir lo reng reng vek a nih chu. Min lo zirtir lo reng reng vek. A zirtir loh zawkah khan felna sakhaw felna danah khan kan lo tlan ngar ngar kan lo inzirtir a. Farisai te ang chiah kha kan ni ta vawiin nia chuan sakhuana hi Farisai te hnung zuina Farisai te dawidim a tih kha a ni. Farisai te dawidim lakah chuan fimkhur rawh u a ti a, sakhuana thil vekah an hmang ta. Khami ang chiah khan Pathian thu kha i sakhuana atangin felna kan in umsiak ta. Mahse, qualification kan neih chu Lal Isua Krista thisen a tlanna chauh a nih avangin amah zirtirna sorkar Lalram a lut tur chuan tumah vawiinnia tling kan awm ta lova, qualified kan awm lova, ih chuan unqualified ti mai ang, tling ve lo pawh kan awm chuang lo nih chu kan inchen vek. Vawiinnia pastor te leh tuna zu chhuang mek Tunah huan ramhnuaiah zu chhuang mek an awm maithei maw? Biakinn pulpit a pastor Pathian thu sawi lai mek leh tuna zu chhuang mek pawh an an level kha la inang reng. Khati lai ram lut tur khan pulpit a Pathian thu lo sawi mek hi a qualify bik chuang miah lo, zu chhuang mek ai khan qualification engmah nei bik chuang lo nih chu. Chutiang bawkin vawinia missionary thahnem ngai deuha missionary thawk lai khu maw? Heti laia nawhchizuar nu pakhat nen khan a nawhchizuar lai mek nen pawh khan an qualification an thlen chin a la inang reng kha Lalram lut tur chuan engmah felna dang an nei chuang lo. Lal Isua Krista min tlanna chiah hmachhuana a thu zirtir ang zela lut tura min kohna kan kal mai khan aman min lo siam famkim tawh dawn a. Chu chiah chu kan qualification Bible ah chuan thupuanah kan hmu ta ni kha ram lo piang a kha maw? Heng mite hi beram no thisen a silfai te an ni tih kha missionary chawm thin te kha an nia, sawma pahnih pe thin te kha an nia pawh ti lo reng reng. Hreawm tam tak tuara missionary a Pathian thu hril te kha an ni pawh ti lo reng reng. Pulpit tlanga sermon tha pui pui thlak thin te kha an ni pawh ti lo. Beram no thisen a silfai te chauh khan a dang engmah awm lo nih chu. Chumi a nih avang chuan vawiin nia chuan Thiam loh kan lo inchantir tawhna zawng zawng atang pawhin engmah rel fel theih a awm lo a. Vawinia hian inpum khata hnam inpum khatnaah Lal Isua Krista hmangaihnaah a thisena min tlannaah chiah chu chu a Lal ram a ama rorelna amah ina min zirtir ang chiah a lut tura hnam kan lo dinchhuah hian tichuan chung chu i kan chanvo tur Pathian fa nihna tak taka kan luah min siam famkimna tura kha a do ni ta a ni tih kha kan sawi ta a. Kan sawi fiah duh tak laia kha chu khawvel mifingte zirtirna zawng zawng kha sorkar rorelna atangna taka hman a nih avangin hmuh theih khawih theihin a lo awm thin. Kan Bible zirtirna chu a lang ta daih a, thlarau lam thil vek a lo nia hmuh theih khawih theihin a awm thei lo, rorelna atanga hman a nih ve lo avangin maw? Pasai rorelna hman atanga hman a nih ve chuan hmuh theih khawih theihin a taka chan ram ah khan a lo thleng tawh dawn a. Chu chu i thil nih dan phung a kha i a lo ni dawn ta. Tichuan khawvel zirtirna, khawvel mifingte zirtirna ang kha chu sorkar rorelna atanga hman a lo nih ve tak loh chiah khan a lo thlawk bo ve tawh thung dawn ta. Thulang kha a lo ni ve tawh dawn a, hmuh theih loh, khawih theih loh kha a lo ni ve tawh thung dawn nih chu. Khatiang kha a lo ni ta mai. An dinhmun khan inlan mai mai dawn. Rorelna atanga kan thu hman chiah hi thuneitu chu lo ni dawn ta nih chu. Chutah chuan Pathian ka atanga thuchhuak a nih bik avangin Pathian ka atanga thuchhuak chu I a lo ropui zia kha kan hmu telh telh dawn ta nih chu. Tikhan khati zawng khan thil kha ka han sawi fiah ta theuh a nih chu. A hriatthiam a har em aw ka tia ka hre lo a. Mahse ka vei em a ka rilruah khanin vawiin vel atang khan a rawn lang a rawn lang thin a. I kan hun hnuhnung kha a lo ni ve deuh tawh sia tun tum atan chuan Hetia zuk rin chiam a ni lo tih kan sawi te kha a dik tak tak a nia aw. Rorelna atanga hman mai, kan thil hriat a taka hman mai kha a lo ni dawn. Mahse tunah tunah hi chuanin kan Pathian thu kan hriata hi ka apply e, ka hmang e, a takin ka va hmang e vawh e pawh va ti mai ila maw? A takin a chang thei lo. Rorel thuneihnaah khan tian Diabolan a lalram chin a kha hmuh theih loh ah hian an inzar an inzar ping vek alawm. Pathian thuneihna leh i Diabolan mihringte min awp behna tlat a kha maw? An indaidan ve tlat a. Chuvang chuanin mihring zawka hi Diabolan min thunun tlat avang khan Pathian thu kha a takin a rawn chang thei lo. Kha mi indaidanna sahhawnna chu rorelna atang chiahin thuneihna, Diabola thuneihna ni tawh loin kan Bible zirtirna thuneihna kan hman chiah khan kan inkara Pathian nena kan indaidanna kha maw a insa thawng vek. Tichuan Pathian nen direct-in Pathian Lalram nen khan kan inzawm dawn ta tihna a nia. Chutiang te te chu hei eng emawni hian ih khawvel finna ina thil a lo duan chhuah a lo tih chet chet ang hian step te te hi a lo nei vek a Bible hian maw khami step te te hman dan tura kha sakhuana atangin kan lo zir chhuak miah lo a chuvang chuanin ih a zir fe a zir zir chhuah ve tur kha a lo nia thupuanah khan thupuan bung sawmah khan Vantirhkoh khan la la ei zo vek rawh a tih kha. Bible thu kha ei zawh vek tur tih awmzia chu kan hriatna zawng zawngah hian thun vek phawt tur maw? Ei zawh vek tih awmzia chu Baptisma a nih chu Pathian thu kha keimahnia a in baptis vek tur. Baptis chu hnimphum. Vawiinniah chuanin khawvel mifingte zirtirna hi kan thluakah a in baptis vek a, kan thluak zawng zawng a luah khat a maw? Khawvel mifingte zirtirna hian. Chuvang chuan Pathian thu kha I a nihna tura kha kan pawp thei ta lo. Khawvel mifingte zirtirna vek khan kan hriat thiam dan, kan thil thlir dan zawng zawng kha khawvel mifingte zirtirna khan a luah sia. Bible thu kha a lang ta thin a nih chu. A thu ringawtin ka hria, kan hria a, a kalphung, a system te te a apply dan tura te kha i formula nei ve vek tho kha a lo nia. Chuvang chu kan thiam ta lo va. Chuvang chuan vawiin niah chuan he khawvel zirtirna hi chu Kalsan a paih chhuah a, Bible chhung thu zawka kha Ei zawh vek tur la lak a ei zawh vek a tih chuan kan thluakah kan hriatna baptist ve tur, hnim phum tur, hriatna bawmah khawl khawm tur a nia. Chumi atang chuan Pathian thlarau ina ih thlarau nena inpawl a, tichuan a kalphung te te, a formula te te a pawh kha a zawm dan tur, sorkar atang a lo pian dan tur te Bible thuah khan a inziak vek ta a ni. Khang kha thluakah hriatna Pathian thlarau in a rawn rem khawm tawh chuanin ih a lang uak vek mai nih chu. Khatiang kha a lo nih tak avangin chutiang anga kan thil hmuh fiah leh Lalpan keimahnia min rawn puan chhuah, min rawn hriat fiah tir anga chu vawiin nia chuan kan rawn sawi ta nih chu kha kha a lo ni ta a. Baptisma tak tak, thlarau baptisma pawh Lal Isua zirtirna a kan thluak hriatna kan hnawh khah hian chung chu a taka a lo lan chhuah theih nan aman min ti thianghlim zel tawh anga tiang khan khang thlarau baptisma kan tih tak taka te pawh kha a hnam a hnam hian kan la chang dawn chauh. Tunah chuan sakhuana atang chuan chan rual a la ni lo tih a kha kan sawi duh a nih chu. Le, ka sawi rei ta viau ti khan le Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Umm i maw chu chung hian ti mai ang aw din ut kha i Pathianin kan anpuiin mihring i siam ang u ti ta ni. Tichuan Evi leh Adama te a siam khan Pathian anpuia siam an lo ni ta a maw? Leilung zawng zawng enkawlna maw? Heng hi an lalram vek a nia ni leh thla leh arsi te pawh kha Evi leh Adama te chanpual vek kha a ni ta nih chu. Tuifinriat a sangha te, tuifinriat chungah pawh thuneihna vek, engkim chunga thuneihna kha Evi leh Adama te kutah khan a dah ta a. Tichuan Pathian nihna in heng zawng zawng hi an enkawl ta a ni leilung kha maw? Mahse Diabola thlemna an lo do zawh loh chiah Diabola thu an lo awih chiah khan Pathian nen an lo inmihran ta maw? Kha an thuneihna zawng zawng kha Pathian nena inzawm a kha Diabolan a chhuhsak tak avangin tunah hian Pathian nihna hi Diabolan a chang ta vek ta nih chu mihring thinlungah maw? Chuvang chuan Pathian khanin dam reng kumkhua lovin tuna chinah chuan a ti a, mihringte chu an kan thih tur thu kha maw Adama hnenah khan thu a pe ta a ni. Kha thihna an chhia kha vawiin ni thleng hian mihringin kan la kawl ta maw? Mahse Lal Isua Krista a lo kal chhan ber chu kha Diabola hnathawh tih boral vek a, Diabola inah mihringte min bum tawhna atanga min lak luh lehna tur min tlanna kha nih chu kan thih ai kha a thi ta a. Chuvang chuan a tirtea Pathian anpui a, Pathian ina anpui a mihring a siam Evi leh Adama te pawh chhiat hma mi kha maw? Kha mi ang khan Pathian nihna min siam famkim leh turin min din thar leh dawn a, chu chu Pathian anpui kan nihna tur ania. Chutah chuan thihna kha a awm tawh dawn lo nih chu, kan thi tawh dawn lo a. Chu chu nia Lal Isuan kei miring chu a nung reng ang te tih kha, thihna a tem tawp lo ang te tih kha, thihna zawng zawng atang khan min la i thi tawh lo turin min min la lut dawn a lam, min siam famkim leh vek dawn a. Chu chu he Lalram ropuina leh i Pathian thil tum tak tak lo nia kha nih chu. Aw. Umm umm. A man thei tha vang. A man theih dan tura ka hriat ve dan chu maw? Lal Isua Krista zirtirna kha a taka kan hman, a taka practical a Rorelna atanga kan hman tawh chuan thih tawh lohna ramah min hruai lut dawn a ni. Taksa pawh siam famkim vek ang. Kohhran hrim hrim hi Kristian Kohhran in ti hian thlarau thil kha a hran deuhin kan va dah a, nakin a thih hnua chen tur chauhin kan dah a, i chu chu a ni miah si lo a. Hei hi chu Greek mifing te leh Juda philosopher tena i an rawn ziah chhuah zirtirna mai mai kha ania. Pathian thu re re chu thu tisa a lo chang Thu tisa ah lo changa kan zingah awm ta tih pawh kha heta i thlarau thil ringawt a va bel lo a, Pathian thu kha a takin keimah ah a thleng thei a ni. Vawiin nge hian ka chhungkua ah pawh i van nun kha a awm a ni tih zuk hriatna a mi in a hman thiam apiangin a takin a lo thleng. A takin nge Pathian thu kha Ka hriat chu ka hria maw? Thihna taksa thihna nge thlarau thihna? Rilru taksa thlarau kha Lal Isuan min chhandam vek a maw? Vawiinniah chuan kan thlarau kan chhandam tir duh tawk chauh a, kan rilru chu khawvel zirtirna leh ngaihtuahna ah kan pe vek a, kan taksa pawh khawvel tan kan pe vek a ni, Pathian tan ni lovin. Chuan kan thlarau chauh kha Pathian hnenah kan pe ta, chuvang chuan kan taksa kha kan thih tir ta a nih chu. Pathian chuan a zavain a duh sia. Mi leh Adama te bawhchhiatna a i enge avang khanin Pathian kan nena kan inzawmna lo chat a kha. Lal Isua Krista min rawn tlanna ah khan lak let leh vek a ni ta. Pek min pe let leh vek tawh a. Min pe let leh vek tawh tunah hian Setana hi a tlawm hlen thak a. Tuna kan Pathian thu tak Lal Isua Krista zirtirna hi mimal nun thuah pawh a taka dai ngam leh phur chhuak te tan chuanin i enge kha taksa tlanna kha Pathian ram kha keimahni a ding zel kan rak zel kan luah chinah maw kan dai chinah a ni mai lo em ni? Nge a hun? Ni e, tun in lo sawi in lo sawi tawh zawng zawng kha mi hetah i Evi leh Adam atanga i kan bawhchhiatna sual Setana sal behna hnuai awm kha Lal Isuan a thisenin min rawn khul let leh ta. Chutin chuan hetah Adama hmasa ang chiah nun tur kha kan ni ta a ni. Chumi tura Lal Isua i lo thi a ni. Mahse Greek mifing ten chu mi Pathian a ram ni tura min dah min siam kha Greek mifing ten khawvel lal ramah min chhuah ta zel a. Chumi avang chuan Pathian lal ram a lo thleng thei ta lo ni. Hrethiam em aw? Chu mi khawvel lal ram kan insiam chawpna chu Vote hmangin lalram kan siam a ni. Khawvel lalram kan siam ta zel a vote hmangin. Chu chu Pathian hianin he democracy ram hi tunah hian nuai thluk a tum tawh. Kan kan chhak lawk khi helai Champhai atang chuan khilai Myanmar chawhma kal lek khilai pawh khi han en ila. Democracy chu sang daih sin sang zawk zawk lalna chang a sin. Mahse ngatinge lal theih miah loh. Democracy duh pawl a vote hmu tam zawk si khi an bet tlat, an thi an thi mai nih khi sipai zawkin. Khi khi Pathian thil tum he mi democracy hi Pathian do dal tu lian deuh a nia. Chu kan sawi zel ang a helah hian i Lal Isua vawiin ni thlenga thiam loh chantira awmna chhan pawh hi democracy tho a ni. Maw mipuiin mipui sorkarna i heta i politic tawngkam chuan mipui rorelna kha chu democracy ni mai maw chu chu Lal Isua pawh kha mipuiin kheng bet rawh an tia lo chu mipui au aw nih chu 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 democracy ni chu tak chu i tun inthlan lo pawimawh em em na chhan chu a ni chu chu khu central Sorkar CAB te ang lo CAB te rawn tawk a Central sorkar in khang khak keimahni enge ni a lehlamah chuan kan chhuah theihna chance a ni Pathian in khu mite khu khan constitution a rawn thiat mawlh mawlh a heta Lalram a khami kan sawi khan in hre thei in hre thiam thei nge maw tih kha chung nun berna Pathian Lalram tak tak kha India Constitution ah khuanin dahin a lo awm reng a ni. Chu chu kha vawiina in kal i kal ve lova tuma khar theih loh a hawn reng a ti tunah hian nakin lawkah chuanin tuma hawn theih loh a khar reng a kha ti leh tawp mai dawn a ni. Chu chu tuna tuma Khar thei lo hawn reng lai khuan tun kan inthlan hi pawimawh ta em em mai ni. Chuvang chuan i tun inthlanah hian vote thlak loh tur tihna a ni chu. Pathian vang zawkin Pathian Lalram kan dah dawn tawh a tunah hian Pathian Lalram din kan duh tawh he leilunga Pathian Lalram din tir kan tum dawn chuan kha vote hmanga Pathian i kan lo lal theih loh tir thin a kha a lal a lalna tan Tun hunah hian he he leilungah hian a lalram din nan vote thlak loh tur tih kan rawn tlangau pui tawp mai a ni. A nihna takah chuan chu chu a ni. Hetah i kha mi ram kha a rawn sawi chiang kuang loin i ti mai teng a i umm thlarau lam thil ngun a ni lo. Thiam loh chantirna a nihna democracy taka kha thiam chantirna tur khan democracy kha paih thlak a ngai tihna a nih chu. Chuan he he lei he kan khawvelah hian Pathian Lalram kan din dawn tihna a nih chu. A chhan chu kha mi ih vote hmanga mipuiin thleng bet rawn tiang chen chiah khan ih kan vote hmang chiah hian Lal dang bawk kan han siam thin a maw? Chu mi lal dang bawk kan siam thin a kha siam tawh loin vote thlak duh tawh lo la Pathian lal ram he lei he leilung ang kan siam dawn ni tih ka rawn au pui ber chu ni. A nihna takah chuan i hrethiam em chuan a thihna maw? Min rawn tlan tawh lawm. Min rawn tlan daih tawh kan i chu Greek mifing ten a lalram dinna tur khan hetah a lalram min din sak daih tawh. A thia thaw leh chiah khan a lalram min din sak tawh. Eden Eden hmasa khan mi luhpui daih tawh a ni. Mahse chumi ring zo loin kan thlarau chiah chhandamna turin Greek mifing ten tian min lo zirtir a. Chuvangin a lalram a din theih lo ni. A takin a awm thei lo ni. Maw? A takin a awm thei lo. Lei inphum bo tan i enge kan chungah hian kha i min dai dang tu awm ta tlat mai ni. Pathian kan be ei tak tak thei lo na. Keimahni rilruin thiam a ka tawngtaina kha min chhang kan ti satliah ve ringawt. Pathian hian a chhang thei lo hrim hrim. A chhan chu Lalram a ni tlat lo ni. Setana Lalram zel kan din. Chuan Lalram din tur chuanin kha Lal kan kan siam thin a khawvel Lal ni tawh lovin ama lalna tur tak takin vote hmang kha kan pekna thin. Kheng bet rawh kan ti kha democracy a ni. Chu chu paihthla tur chuan vote thlak loh kha a ni keuh. A ho leh lutuk a, mawl leh lutuk e, kan ring zo lo ni berin ka ti a. Kha teh kha enge nia aw. Tuna an rawn kalpui a hi ti mai ang, an ram ve a hi Pu Edena ten an rawn vei ber a chu Lalpa mite tan chuan vote thlak loh tih kha a ni tawp mai a maw tun inthlan election lo awm turah hian Chu chu ngun deuh a kan ngaihtuah ngai a, enge khatia vote thlak loh tur an tih, vote lo thlak kha enge Lalpa mite ta a tul lem lohna tih ah khan i han ngaihtuah phawt la tichuan he ram hi tuna an sawi ram hi chu i harh mai ka ring a, a chhan chu U Siami hriatthiam zawngin kan ngaihtuah daih teng. I kan ram hrim hrim hi he Zoram hi Abrahama Pathianin a ko chhuak a, a koh chhuah ve lo Lotan a zui tlat a, tichuan Lota Lotana a zui a zui chhung kha Abrahama kha Pathianin a be tawh lo reng reng. A be lo char char a tichuan Abrahama nen an ran pute inkara intihbuaina te lo awm a, tah chuan nang ding lamah i kal leh kei vei lamah ka kal ang a, nang vei lamah i kal leh kei ding lamah ka kal ang tia koh ve loh a then hran ngam chiah khan Pathian aw a hre leh chiah ang khan Zoram pawh hian a nihna takah chuan ropui he khawvelah hian ropui leh sana a thenawm khawveng ram ngaihsan kan duh luat tuk avang hian Pathian koh ve loh ten Kohhran ramah pawh lal rawngbâwl kan tum nasa lutuk a, Kohhran upa kan thlang a, Pathian Pathian thlarauin min hriattir a chumi chu kan thlang a an ti a, a then phei chuan an campaign a, tichuan an han campaign a, thiam deuhin an campaign a kan vote ta a, ih kan han vote khan Pathian thlan ni miah lo pawh kha Pathian thlanah kan puh vek tawh a ni, a dik tak a sawi chuan bawl bawlin ih Pathianina umm upa tura kan kohhrana a ruat lem miah lo hi kan thlang teuh a ni. Chung chuan duhsak tak khan an chhung leh vua leh vang te kha rawngbâwl kha ropuina mawn tia Kohhrana nihna neih kha ropuina maw an tia. Tichuan, koh ve loh kha an chhungkhat u leh nau an mak pa te kha rawngbâwl turin an ruat duah duah a. Chu an ruat duah duah chu kan ram thihna a ni tih hi kan hriat a ngai a. Koh ve loh kan ina rawng kan bawl nasa lutuk hi kan ram thihna a nih vangin thih nan kan hmang tawh a. Chuvangin koh ve loh te hi kan kan eng nge kan hnual suat hunah Kan hnual suat ngam thak thak hunah Lalram hi keimahni ah a lo ding ang a, Kohhran ram pawh hi Kohhran tak tak a ding chauh ang tih hi tawi te a ka sawi thiam lo viau kan sawi ve duh nih chu chu te chu ni e kan sawi duh chu U Siami hriatthiam zawngin.